mi pa naupang pakhat le anu chu paka intihlim turin an kala naupang hming chu vikit ni in anu nen chuan hun nuam tak mangdun ma se anu nui mela ero chuan thupa nei ti chu a fapa endana chuan a hriat hle a sakorlem chunga chuanga anu lama hoi chu anu chuan alo thlir renga ma se a virkwal hnuwa anu lama hoi le chu anu chu adina chuan alo om to mi alo ti a hmu chuan a hlau thawng ta hle a anu chu kau vak vakin alo nga na lai vela te chuan a zong kwal ruaya anu au chuan a chap vak vaka akianga mi te chuan thil om zia zot ta an ron hnai tup tup ta ka chuan a ril ru ti buai zualin ni khoshe lawin a om pha ta hiala vikit chu apo in doctor hne na shwain doctor chuan atupa chuan a thil tona hlau thon na nasa taka nei awangin a thluak lam a khoi buaya face blindness natna anei pha thu chu lo shilin vekita pu chuan ti damda ne mo enkol dana omle omlo chu azota chutianga olsam taka ti re mai the ni lo thu le a hlo thona te aman ati bawa ni lo chuan ti thei an nei lo thu shilin olsam taka adam mai thei rualin ama ain khar khip tla chuan adam chung po in a tha chuak to lo mai thei ti in a shila ma se chu chuan a taksalama ero ngonga nei pha lo tur thu chu a soi tel bok hun te kal ve zelin vikit po tlangwal chelo tak ni in alo pui tling ve to a an company a thlen chuan na thok ho chuan an lo welcome sap sapa a office a thlen rualin a dokan lo la ruak awang chuan a unau pa non chu bia in na thok ten tun thlenga a thingpui hot chocolate manga siam an la da lo thu chu a soya non chuan na thok ho chuan anu ang tak hot chocolate an siam thiam lo wangin siam an hu phur vek thin thu chu soin tu man a siam sak tu ni an du to lawa chu wang chuan atan liao liao secretary thar zong le mai turin alo shila secretary nei du lo ani chuan I coffee chu nangma in siam ve to mai don ya alo ti sak mak vekite ro alom lo viau thung le lama mei che pakhat chu e tur delivery a boy ve le a na azo anin lama ale chu anu le api chuan a chanchin lo soin an lo ti ti mulmula a graduate na po kumhni lai ani ve to a ale khazir chin lai ya thiam theile ti chaber ni si a na amu theimi alo chu an mang an pui thu chu an lo soi ve mulmula a ruma alu nu in api lo lutin a interview le na tura du sakna hlanin atan liao liao kor lo le sakte chu ape a na mu ve ngei to turin an du hle ani ti mirin po chuan sha in a thei patop le tlem belin a na dil na a chuan tlin ngei chu atung ru ve hle bok a na dil na company lama pan lai chuan phone call dongin an interview hun darkar an son ma le thu chu an ron soya man mo ta chuk chukin two wheeler taxi mangin chu lam chu apan ta vata a muna chuan thleng tlai berin chuta a man mo luata ain pal tlulut zui khut khuta a file ken nen room chunga chuan a tlulut roi mai a in char khom lai takin Mr Vikit po lo lutin chiang zet chuan anin ena ma se vikitero anatna face blindness wangin mirin mele ro chu a mu thei lo thunga a interest da na changle a chet fel lo em wang chuan mirin big chu disqualified tur chuan a shil ngal topa mirinero in lo nialin engma zot le interview mi alawa adu lo ngal chu lom lowin alo nia let ve zela ma se vikit chuan chu room chunga chuan ama aya theina nei sang tak tak ba ka experience nei tha tak tak an ni thu le chongpo chi sang sang thiam vek an thut thu so yin lo interview ve po ni se atlin arin lo thu so yin ama secretary turani don wangin a ingest dan peter le man lai lu tuk wang ringot po chuan alak don lo thu chu a soi khum mia mi a mirin po chu tlom du bik lawin chu na dil tu ra ain po cha na zong zong chu thamral tir vek bik lawin an company thil alo chin chia le an boy pui te chu a soi chuak ve par para experience nei lo ma ila he room chunga omzinga hi chuan he na thok tur hian ka fit ber mai the sin ati le chuan vikit thinrim chuan non hne na chuan hetiang hmeichhia chapau le inda sang lutuk hi engtin ngen khan chua thei ati lai mekin mirin chuan hminga nei ve thu soin a hming chu
ni raumpan ani thu chu a soya a hminga soi chuan vikit chu a chuang hle a mirin chu a en reng ringot mirin swak tur po chu kauding ngalin a office lama zui tur chuan a ti ta ngal bawk office a chuan a secretary ni tura a in rin tok chan chu a zota mirin po chuan thil thiam chak tak le vongrei thei tak ani thu soin a na chu ha thlak po ni se a thei to pa chwa don thu chu a soya vikit po chuan en chin ani tur thu soin a soi angani lo chuan eng ti khuna po a ban thei thu chu a soya file tam tham zet pe in a thil sha theina chu mangchangkai tura ti in naktu ka a chunga thuam ho zong zong chu a du lai a zo vek don thu chu a soya pakhat lek po chin chha mayemo shat lo nei lo tura shilin non hne na chuan ain thuam dan chu thlak sak turin a shil ngal bok mirinin a na tho tur le a in cheina chuan in zoom na a nei lo thu chu a lo soi chuan vikitero in nilenga Peter thom no ang tak ha mu reng pe lo thu soin a jes a thlak du lo ani chuan na chu thok lo zok mai tur chuan a ti ve khera a chan po mi mel a she sang thei miau lawa an thom no chu a mu thei om chuna ni wangin mu nuam tak ni tura a du wang chawani non nen chuan mirin chu in zui chuakin vikit ang lo takin non chu mi pa fel le zai dam tak biak nom em mai ni in na thok ho po chuan an en dan ringota po an ngai na ti chu a sha theya mirini ho ma chuan a in chei dan thlak danglam sak turin a shwai phota a thom no changa bul chanin a sam zong zong nen chuan a thlak danglam sak ta veka mirini ina ho chuan anu chuan lo hai lek lekin engwanga a in chei dan thlak her nge ani chu a zota a boss du dan ani thu chu a lo soi ve mai anu le api in company pa ngai taka na a mu ve ta chulom pui hle in an pathum chuan lomin anin kwa ta chung chunga mirini po in a na a chuan a thei top chwa ngalin vikit file pek zong zong chu a zan la chuan en chuak vekin a in chiar tlai var ta chaka na chu kal le in office a lu chuan a mela mu thei miau lo wangin a in chei dan alo dang lam to bok nen vikit chuan alo hai lek leka ma se a secretary tharani thu a soile ta ka chuan pan na yin a thom no ba ka a rim thleng chuan sha chan tumin a hnaya nimin ne na anin an to lo zia soin vo in chuan i ron rim tui hle mai ti in nai taka chuan ena mirin chu a tu che phial ma se vikit chuan alo wan ding man hlo a na ma saberatan hot chocolate coffee siam sak tur chuan a shil le ngala mirin po chuan kalve mayin ma se apol tura kim lo ti in a let le thwaya vikitero in a siam thiam lo chuan lama alo pu a mirinin a ingredient ka leimin phal sakla idu ang takin ka siam sak theyang che ati chuan oi chia lawin a phal sak ve maya ma se adu ang takani lo chuan a na changa a ban ngal don thu chu a soile kher bok mirin po in boipui ngal chuk chukin a siam zo chuan awa pele ngal vat vikit chuan a coffee siam a mu chuan makati hle a mela chang ringot po chuan a lo du ang chi takani ti chu a she thei ngala chuta in chinin anu thu sam ang cha cha in a lo la tui zui bok nen makati zwal hle a chan po chu coffee chu anau pan la ya anu siam dan ang cha cha ani wanga ni mirini a chorna chan po kha a ming le anu ming ain an wang chawani chutia an coffee siam dan le zelain ang chu makati in mirin chuak tur po chu kauding le in a in tur siam chu khoye changa a thiam nge ti in a zota pakhat la in alo soi du bik mai lawa vikit chuan secretary mi somnga pariat le ompui mi somthum pasari lai a roi to singa ama che in adu dan ang takin ala siam thiama ramdanga azin na mun sang sanga po asoi ang chuan tu manan siam sak thiam lo tho soin khoye changa a thiam nge a zo chik ngang mai a chan po hetia nga siam thiam chu anu cha kha a shemya wa mirini po chuan amanu ne na changa a thiam thu chu a soi ve maya vikitero in alola du tok lawa anu chuan khoye changin nge a sha ti in a zot le dil chu ti ru zetin anu chanu ne na changa a thiam ve thau ti in a chang le anu chanu om na chu ala zot sha ma se hun rei takam mi ni to
anin komin anin muto ngai lo ti in a soya Vicky chuan a siam dan chu a na thok te shila zirtir tura ati chuan mirin chuan alo du bik lawa ama chawin a siam thiama a in zel du ni chuan a na chu thotir zel turin ati ve tlata a siam dan a soi du tak tlat lawa chuan Vicky po chuan rem ti in a secretary anga tho zom zel tur chuan ati a angai ang che a coffee chu siam sak le tur chuan a shil ngal bok mirin chuan nu in non le staff dang ron lutin an hnalama chuan an bur le ngal chata midang an chua le vek nu chuan non hne na chuan a secretary chu en chin atum thu le company mi poimo in mu khom na a shwai tur thu a soi la in mirin po coffee choin a ron lut le che a nonan a thom no hak tur kalo than pui li anga ati chuan Vicky chuan lo hnialin tun chum chu ama nge in thlan saka du thu so yin mirinin an thu soe shat ve chuan chutianga a in cheina le zel an boi pui chu chu lo ti in a du lo thu chu a soya ma se Vicky chuan chung po chu na ne na a in zom vek thu so yin nial a rem lo thu chu a soi le bur ril ru nuam lo ru zetin mirin po chu a chuak tangot a coffee ronda a in tur chu non chuan tem chin ve chu alo di la chu ti taka mi tam tak a du ang an siam thiam lo wanga a ban pha fo na le a mu thlenga control thei chu in ve dil chuan pakhat la in alo phal bik kat lawa tlangwal pui to anin kwal tangota vekita nu in a kalbo sana changin non hian angai sakin adwat em a vekita pa le nuna nu hi unaw ni in apo in company ho tuwa ada po in thik lawin apui theina pyanga chuan puin anunga dol sak char char bok mirinin engtik nge chhun cholan nei don tia a chhut muna a phun mol mol lain office chu ronin hongin coffee kai noi hian an ron chuak duna anin thak na tur an ron pek chula in an hma loka nula a om ve reng ti po ngai sak lek lo chuan anin phel khum mia mia chu mirini chuan makti le lai ru deuh chu chuan alo ena mi pa pahnih la chuan enga ma an ngai lo mulo ang mai chuan an oma atopa mirin twar thei to lo chuan a hau ta ringota a hma a moi lo taka an che ta wangin an unaw chuan ngai dam dil tura a shil chuan an ne pahnih po chuan an na thok zok po ni ma se thu oi takin an dil ve le mai bok mirin po chuan tun hnuwa chuan film khur to turin a shil le sham boka Vikit nen chuan a thom hno tur chu zongin pakhat la chuan na en hnai thei si a mela mu thei miau lo wangin a hmai shape chu pizza katsa an thu chu a soi le ringota mirin chuan a lo she thiam lo lutuk an kalma chuan bengbe man to mel se chu a be tir boka an kal na tur hmun an va thlen chuan mi an lo tam to hle a company ro chun tu tur ti taka a hming chuan thu te chu a soi ve boka mi puilama changa zona an ron zo ero chuan an hmela mu thei miau lo wangin tu ber nge zona zo tu ti chu a she mai thei lo ma se mirin chuan ron shil ru vatin miss tania ani thu chu a soya mol phau lo chuan a tling tla ve thei ta sham chumi hnuwa po chuan lo be tu te chu mirin chuan an hming lo shil ru ta zela an kyanga non po lo kalin a che tha thu soin a ron fak luam bok zona ron zo tu miss tania po chu ron kalin hun rei takata tania hian vikit hi alo ngai zong to a ma se vikit hian a enga ma thola wangin a ngai vente chiam lo tun chuma po chuan lam siamin a kal san ta vata vikit chu mi mu lo tur ber chuan a oma mirin omna chu a mel ru ruai to a chan po chuta chuan an company ta na mi poimo tak takan kal khoma anat na ben von wanga thil ati swale mo mi ati lung oi lawani chuan an company tan apoi thei bok nen mirini na ron mu chuan thowain a bodaya wangle akianga a om reng lo wang chuan a lo hau ngal ringot mirin po in soifia zung zungin midang po tur chuan an chuak le a an mi biak tur te ero an hming mirin chuan a shil ma support zel thung chulai zinga mi miss methini nen chuan indorin anin befu bok nen anin rem siam na a hlotling ngei dona an sha to hnu in miss methini chuan mirini bengbe chu a fak sak zawa mirini la in ngai twa chiang hlei lawin
anal na in ma se dua in a ritin be a ha thak ma thu te chu asoya van dwai thak takin chu beng be design tu chu miss methini unaw nu ni in chutia a unaw nu design a soi sel sak chu lom lawin an lawin biak na po chu akan sel ta veka party na chang chuan lom lo takin a ho san ta mak chu mirini chu in thiam lawin ngai damadil ngal mol mola ma se viki chuan a thil ti poizia chu soin a hau ta ngeka a beng be chu a be tir chan lo shilok ve tur ati in shilok se chuan a soimi alawang ti in mirin chu a chang ve boka viki chuan lo soilok po ni la nang ni yang chuan a hlut na in sha thiam chuang lawang ati khum shok wang chuan mirin chu thin rimin akal son ta maka non chu lawin rolin mirina ban le ani chuan a dot li a secretary tur chu ama chawa a zona ngai to tur tho soin a boy pui pe to lo tho chu soin a chwa san ve ngal bok ma se a hnu deuh chuan mirini a hodan chu atima ma in sha in a in thiam lo le ta dewa kara in khal chuakin a ho konga chuan mirini kong sira lo dinga railing lon tum omang taka mu wang chuan in ti hluma tume moti in lau thong zet chuan pan vata ma se a hmuna va thlen chuan mirini chu a thin rim chi thla in alo ang ton to na boruak chu vikita nga in alo hau vak vak ti a hmu chuan lom lo zetin a kau vaka mirinin vikita hmu chuan makti in a chan chin alo soi chewak vak nen lau thong lutuka railing a changa chuka tum chu tlaswal chepin vikit chuan lo dom man shama chutia anom lai chuan non po chuan lo mu ve in apan tavat anni pahni po chu anin thla ngal vat bok non chuan mirini chu abana ni chuan ama thlan ani angin ama na thok turin abula a tho tir don thuwa soi chuan lo rem ti lowin aban ngei do nem ala chan lo thu chu a soi ve tlata ma se non chuan a secretary tur a hmu saka piang rei chhor lawa aban zel wangin a hne to thu le ama nge yin a du zong chu chhor ve tu mai tur chuan ti in mirin chu kai suna tuma pakhat chuan phalbik lowin alo pot bit ve tlat bok chutia an thla du lo ve ve ta ka chuan mirin chu tal chhuakin an pani chuan ama wanga in hawa in ti boy to lo tura shelin thil thleng kha a thiam lo liao liao ani a shemna an pek tur po apom tur thu soin an pani chuan that taka soidun tura cha in akal sana non chuan zui ngalin thil thleng wang khan sha thiam na adila a thla ho tur thu soi chuan mirin chuan lo nar zeta ma se an in alhlat ba ka atlai to a mei cheta na him lo ati le ta ka chuan a zui ve ta sham vikite ro ril ru boy zetin an kal chu a en liam tangot non ina ho chuan vikitan lo ngakin engwanga an na thok pakhat ve mai a nge ta thok po ni lo wanga a lakalung oi lo nge ani a zota non po chuan a dik lo wanga ni thu chu alo soi ve mai kan tho pui tur ama wang khan kan chana engkim ti boy tu ani a engtin nge keima zok min dem thei ti in vikit po chu alung oi lo hle a non chuan a bulber chu ama ani thu soin a na thok ani chuan a en kol thatur ani thu soin nang chuan mi hole ban ba ki thiam hlei nem ati khum ve se a anin horin tak viawa chuan nonanu chu lo kalin vekit chu aron zil ve ta shepa zanreya an inakala afapa aron thin rim khum vak vak chu alom lo thu soin het yang mi sia inei wanga ni hi inu po khan ompui du lo chia akal san che inat na wang hian kan en liam zel che a ma se I huang chin shero ati zek ta ka chuan vikit drill ru chu an na hle a non chuan nidanga kanin bele donia ti in anu chu ain thiar filim pui tavat atu ka mirin chu vikit chuan aban tak takang ti hlaule si in ngai dam dil nan kek siam sakin office a chuan a kenga ma se rei tak thlenga a nga nu po chuan vikita mel reng reng mu tur chu a om lawa a mu tum lo sok Mr. Non chu lo langin anin belwa ma Mr. Non pum chu aron rik ta kurkura chuan tuk chuan ei man lo thu chu lai ang reng tak chuan a soya mirin po chuan lo she thiam vatin a kek siam chu zain a ei pui tangota
an ti na a Vicky ta omna a sha MT ya zo chuan non po chuan ani chu alung oi lo le a du lo zonga thila thlen chuan office a kal ngai lo thu soin khoya emo ama in ain ngai to me kang a ti wang chuan mirin chuan thil hre chuakin ti tur nei thu soin non chu akal sana non chuan an kek eida thata tum chu akoma Vicky ta meng in zia ka mu chuan Vicky ta tur ani ti sha in a hlim mel chu a re zui mak mirin chuan parka Vicky chu va mu in Vicky chuan ama oma du thu soi ma se abula chuan a omlui ve tlata engtin nge chulai hmuna omti a hriat a zo chuan a boss ania ami zia tlema zong chu a hriat ve thu chawin lo changa Vicky po chuan a hna changa a ban le lo tur thu chu a soi ta nge nge a mirin chuan hlim fe in lom thu chu a hril mol mola Vicky po chu nui ve sakin ma se mirin ro chuan a mu ve lem lo mirin po chuan engwanga chulai hmun naupang infiam na hmuna kher kal nge ani a zo chuan chulai hmun chu anu nen an len chhuah na hnung ber le a hmu to ber na ani thu soin chu hmun chuan hlimna tam tak ba ka lungai na a ken tel thu soin a chanchin mirini chu a hril ve mol mola mirin po chuan khonga in ami tui chu a ko chuak ve hiala alungai hmel lutuk chu hnemin ani chuan akal san ve lo tur thu le akau na hmuna pianga akal zel tur thu chu a soi ve bok an ho lama chuan Vicky chuan a thu soi ho kha tu ma shil lo tur ati in an pahni thuruk chawani tur thu soin a soi chuak ani vai chuan a hna changa a ban tur thu chuan a vo le a mirini chuan ama churing tur a shilin anin tiamna lama an ice cream anin to tir chuan atlak che wangin an eile ri a chutia in hnai taka anom taka chuan mirin chu lai le in a omson vata Vicky te ro in a hmela hmu thei miau lo wangin chutia mirin in la sang rang lutuk chu chhai zuin mirin po alawin soifia ve zung zung bok kara mirini a nga lai te chuan mirini chungai to in anui le suk suk china a driver po in chutianga a hlim hmel ala hmu ngai miau lo wangin makti in a soi chuak hiala Vicky te ro in a thil in chu a tuya ti wanga ni thu chu alo soi ve tlat mirini a ron lu ve ta ka chuan a dan ngai te in a chong le mol mola ma se abula chu en chuan alo mu hil dai chu ni in chuta adara chuan ala ron bei zui chu nuam lo ti zetin ti har hlau takin dimte chuan tol son chu atuma ma se a on ruala alama aron on ve zel wang chuan a che son ngam ta bik lawa mirini chu an in ko thleng thla in naktu ka mi hmu turan nei thu soin lawin pwa cha tur chuan a shila mirini chuan naktuk chu Saturday ni wangin cholani thu chu a soya ma se Vicky chuan a hna chu thataka tho atum thu a soi ni lom ni ti in a zota mirin po chuan atum thu soin naktu ka in mutur chuan anin thaliam ta bok atuka chuan Mr. Nei ne na anin hmu na hmun tura shwai ve in Mr. Nei ro in alo ngai thei lo hle a hun rei tak chung Vicky chu alo du to a chwa puya a som na a hnial sak zela tu na apom ve sha ma se a secretary alo shwai chu alom lo hle Vicky phone manga a chwa hlan chuan mirini chu a hau ta nge ka a boss ni ma se date nei na le zela a zui chu alom lo thu soin a hau nge ka a boss laka chuan ril rudik lawa pu zo kem ni ti in a mo chat hiala mirini po in sum thei ta bik lawin a chang le ta a du wang renga chu hmuna kalani bik lo thu soin thin rim takin a kalsana an chong zong zong chu Vicky po chuan lo she ve vekin tanei chu thil thlinga zota a na thok ve mai a laka a chaltla in a chong kam moi lo em wangin a lo zil thu chu a soya an date nei ati chiat vek thu a soi chuan Vicky chuan anin hmu dan chu date anga angai lo thu soin an tho dun na wang chawani thu chu a soya baka kan pahni chau chuan nuam ka ti karin lo wangania ka lo shwai ti in akal san mak chu tanei po chuan a zui ve nga la mirini hne na chuan vakalin mirini chuan po na alo nga tur thu soin an pahni chuan in betur chuan a shila
an om dan chu tanei po chuan lo thlir ve rengin chutia vikitan meichhia angai saka hmu chuan a thik hle a chu mai baka kha le chen lo hre to a meiche dang chu tianga hnaia a biak ngai lo wang chuan a ril ru chu alo na hle Vicky chuan mirini chu engwangin nge I dikna chuan tlan che mai lawa I chan tlat lo kei chuan ka du du in ka hau thei che a ma se midangin an hau che emo an hmu hniam che hi ka du lo a ti chuan mirini chuan a thu soi wang chuan mak ti in alo en ho a ka kul mel viau lo mo ti ya a fiam zui le ta ka chuan mirini po chuan soi mai tur chu a she lo Vicky chuan thu dang soin nimina atan ke karon ken sak ti a sha thu soin kek omna chu a zota ma se mirini chuan office sa a local lo wangin Mr. Non nen an ei dai to thu chu a soi chuan Vicky chu alom lo hle a phun ngal mol mola mirin chuan soi fia tum viau ma se atan liao liawa asiam non na ei tir dai chu a hau ti ti a mirin chuan siam har hleinem adang kala siam le don chenia ti in beng dai tum chu tu na siam ngal turin alo ti bur mai tu na mo ti in phok zeta a en chuan siam chung rei lo I ti ni lom ni engma kan ei lo boka tu na hian min siam tur ani ti in lifa chuan a luta mirini po chuan a zui lut tavat mirini te in an lut chuan lo thim vek to in anu le api chu an lo mu to a Vicky chu beng cheng siam lo tur chuan a shila ma se ring leng longa light on tura a ron shil chuan chong zoi tura shila tumna lama chuan in paltlu in chhuata chuan in bo in an tlu duna chuti lai tak chuan api le anu te chuan light run onin an ron hmuta si rang zeta tho chuakin anin soifia ma chuan api chuan miswale moti in vuak tum chuan a ta chiama a topa chuan anu chuan lo thelin mirini po in a boss le an tho na company nei to lu berani thu soita ka chuan in beng da yin Vicky po chuan pa ngai taka in hmel sha tir na chu a nei ve boka a dan ngai te bokin an hmele ro chu a mu thei chuang lo thung